Hlimna chungchang ngaihtuah ho ah kan thlang a ni. Hei tunlaia keimahni ang ve te pawhin a kan han buaipui ber mai hi chu mi hlim lo hi ni. Mi buai, mi lungngai, harsatna nei te buaipui hi a kan rawngbawlna pawimawh tak pakhat zinga mi a ni a. Hlimna kan zawnna lamah hian mi tam tak chu kan buai a. Khawvel hian hlimna zawn mek lai hian buai kan tam em em mai a, chu chu engtin nge kan chinfel ang, a chinfelna a awm em tih hi kan ngaihtuah ho tur zinga mi a ni dawn a ni. Tunlai kan buaina hi thuma han nei nghal zui mai ta ilangin a in ang lo khawp mai a, kan buaina hi inchen lo a, kan buaipui pawh A inthlau khawp mai a, i tunlaia thalai ho buaina thenkhat chu ka chawi a tui leh tawh lutuk a, ka weight ka gain a tih ringawt pawh hi buaina tling a lo ni der tawh mai a, tin nizanah min call lo tih ringawt pawh hi buaina tham a lo ni a, chutih lai chuan. Ngaihven duh lutuk ho an buai bawk a, bial zaipawl in awm a, mahni a bial zaipawl pakhat in a bialnu a then a, a then chhan te kha a lo buaina kha a lo tling ve khawp mai a, chuta bial zaipawl mi pakhat in a a bialnu a then chhan chu in report reng hi ngai a. Khawngaih awm i location min hrilh rawh ti reng mai nia. Pathian aiin ka be hnem zawk a, Pathian aiin ka in report hnem zawk ka peih tawh lo ni tia. Tiang deuh chuan buaina hrang hrang kha a awm a, Pathian aia biak tam zawk ngai khawp a, aa lo in la strict lutuk te pawh kha a awm thei a. Tin, zanlai meizial zuk tur nei lo ringawt pawh hi Mi inkaihthawhna tham hi lo ni reng mai a, buaina hrang hrang hi a lo tam khawp mai a, tin tunlai phei chu Aizawlah phei chuan Ngaitlanga kal a intih hmuh a, a Pathian ni te pawh hian an kal ni awm tak a nia, an ngai awm hle mai ka tia, engmah vak chu a awm lo, thli a lo thawng a, lungpui lianpui a lo awm ang a. Chuan di velin a lo dip ang a, an thak deuh sep sep ang a, chu chu ni mai chu ti lutuk chu lo mahse ka kan buaipui ve tho a ni. Khawhmun lui tlak a kal chak tlat te pawh keini pawh hi eng emaw zat chu kan awm han in date ve rap te pawh kha a ngai ve mai thei a tiang kha nia. Ngaihzawng ten min ban a tih teh buaina hrang hrang hi khawvel hian a awm a ni maw? Tleirawl pakhat pawh. Tah hian pimples a rngeng lianpui mai hi lo awm luah mai a, chu pawh chu inkhawm lohna tham a nia. Bu Bennett nena bel fe lo phei chuan chhuah chi pawh ni lo kan ti ang chi kha buaina kha awm ve a ni. Hmanzana nula pakhat buaina erawh chu kan sawi hmasak lo chu buaina hrang hrang a awm a, kan buaina hi a lo inang lo khawp mai a, a lo a class hi a lo inang lo khawp mai. Hmanzan chu. Nula pakhat leh an a unau pahnih an lo leng a ni. A naute chu an la lian lutuk lo va, pakhat chu middle school kal nia, pakhat chu high school kal lai a ni. Chu nula pakhat chu eh hmun dangah Mizoram pawn lama hnathawk a ni a, chu chu an rawn len chhan chu a naute kha counselling an ngai a ni. A chhan chu. A nu kha a depress nasa lutuk a, a nu kha a chumi depression nasa lutuk rilru fim mang thei lo chu a in awk hlum a ni. A nu a in awk hlum a, chumi chuan an chhungkua kha a ti hrehawm em em mai a, a pa kha a depress zui bawk si a. Tichuan, psychiatrist ah te an an kalpui a, a naute pawh kha a nu han thi, a nau pawl sawm mi in a nu a bul lawk a in awk hlum a hriat khan ngatinge ka nu hi ka chhan loh, ngatinge ka chhan hman loh tih te kha ngaihtuahna a nei ni. A lung ngai em em chutiang hrehawmah chuan e khawnge Pathian a intih chak ngai niang tiin an rawn kal ve a ni. Chutah nula thusawi ka rilru min hneh ve deuh tu chu a awm a, chu chuan ka pu kei chu ka rawn duhna ber che chu maw? Ka nu awm tawh si lo a, unau zinga hmeichhe u ber ka ni tawh a, ka tel loin engtin nge ka naute hi an awm ang? Ka pa lungngai lutuk hi engtin nge ka hnem ang tih hi Ka buaina a ni. Eizawng turin Mizoram pawnah ka la ngai bawk si a, ka kal ang nge ka kal tawh lovang tih hi ka rilru inkhap a, ka hreawm em em a ni. Eizawn a ngai a, mahse ka naute ka hmangaih si a, ka tel loin engtin nge an awm ang tih hi ka rilru a en a dap nasa lutuk a, chu chu ka buai a ni tih a hnenah lawmthu ka lo hrilh ringawt. Ka va ngaisang che, i buaina hi ka ngaisang. Nu upa te leh unau te hmangaihna avanga hna ban mai tur nge tih i buaina hi maw buaina tling buaina tha a ni a. Tunlai Mizo nula ah chuan i ngaihsan awm tawp tiin ka lo hrilh a ni. Kan buaina hi a inchen lo khawp mai a. Buaina tling leh buaina tling chiah lo a buai te pawh hi awm a, hlimna kan zawnna khawvelah hian engtinge hringnun kan hman ang tih vawiin hian kan ngaihtuah dawn a ni. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Kan thupui chhiar leh ta ilangin Rawngbung 14 chang 11 ah tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a, thinlung hlim hi damdawi tha tak a ni. Hei hi Pathian thu a ni. A thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hnathawh lo lanna tur hian i ka atang hian Amen tih te Hallelui te hi chhuak tam rawh se. Chu chu hnehtu a ni. Maw pawimawh khawp mai. Le vawinia hian hlimna chungchang kan sawi dawn a, khawvel ina kan zawn ber mai chu hlim, nuam, lungawina a ni. Chutah chuan hlimna khawiah nge awm a, engtinge kan hlim ang tih kan ngaihtuah ho dawn a. Ka sawi thin a, han sawi thar leh te pawh kan duh deuh va. Kohhran hruaitute. Kan nu leh pa ten khawvelah hlimna awm lo, Isua lo chuan hlimna awm lo an tih hi ka pawm vek lo deuh a ni. A chhan chu Lal Isua tel lo pawhin kei chu hlimna hi a awm ve ka ti tlat. Mi wifi password hriat ruk te hi an nawm an nawm mai zia chu Isua tel pawh ngai vak mi a lo. Thenawmte wifi password han hria ila a nuam ngawih ngawih, zan rei tul tul a chak tul tul mai a ni. An nawm an nawm zia chu tawngtai ngaihsan pa lo reng reng kan duh duh kan met chhuak zet zet. Lal Isua tel lo hian kei chu hlimna i awm vein ka hria. Turu a chu lo pawh hlimna i a tam ve khawp mai dik tak chuan maw i Ngaihzawng hmeltha ve deuh kan phu lo deuh han ngaihzawn hlauh mai te hi an nawm a nawm zia chu nei ve ngai lo chu inhre lo ang a, keini chuan kan hria ni. Phu loh hi keini ang phei chu hei phu loh ngah chi kan nia kan hmel hian en ula kawi tin hian phu loh kan hmu thei deuh zel a ni. Phu loh deuh mai kan va try ve a. A ka text vela eng emaw a green signal han hmuh te hian e a mak vel tuk chaw ei te effect a tui tlat mai ni chu a nuam bik kan kal te a zang haih mai ni a mak khawp mai kan va rim ta ngei a. Thian hoin chutah pawh kan va leng a, thingpui a rawn sem a, keimahni an sem pahin kan ke zungpui an han rap bik deuh chauh te hi maw a nuam a feelings hi awm thei ni chu maw haw pahin lungte kan han chhuah engmah la i hre si lo a kan ti a, a nuam vek Isua tel lo hian hlimna awm. Nu ho pawh hian plans mawi deuh in neih chuan in confi ve ngawtin ka ring a. Hlimna hi a awm a, kawr thar kan neih te pawh hian hlimna a awm a tiraw? Phone thar kan neih te pawh hian a tak takah chuan a hlim awm ve lawm. Mi neih ai tha hrep han neih te, tunlai phei chuan eng nge kha iPhone maw? iPhone te khan han nei ve a, second hand pawh ni se a nuam ve lawm. iPhone nei hian tlangpuiin darthlalang mah thlain la deuh ziah. A chhan chu tian hian tia. Tah chuan i han ding sawi deuh a, tah hian apple seh hek an lo lang a, khatiang nei nih kha chu khawvel hian a nuam ve tawp alawm tiraw? Chuvangin Lal Isua tel loin hlimna awm lo an tih hi chu ka awih kim lo deuh a, Isua tel lo pawhin a hlim ve theih khawp mai. Mipa in bike thar a proton ri fiak mi nen a han tlan te hi chu kan chung nung ve hian a hriat. Tih tur nei lo pawhin vung deuh kan tlan a, khaw pawnah kan va zung a, a nuam ve lutuk tho. A hlim awm ve tlat tiraw? Hring nun hi a nuam ve ka ti. E hei US han ei khawm ringawt te pawh hi a nuam ve alawm le tawh one menu in thil hi a nuam a hlimawm nuam hi a tam ve khawp mai. Tin hmeltha han hmuh ringawt te pawh hi Mahni khumah hian kan nui vur vur mai ni turu, nuam ve tak mai ni. Thuthar chanchin ngaihnawm deuh te pawh hian dik tak chuan min ti lungawi ve. Chuvangin vawinia hian hlimna hi khawvelah hian a awm ve chiang khawp mai, a nuam ve chiang khawp mai. Tawngtai vak lo pawh hian hrisel chuan maw pangti dang chuan nuam ve tak a ni. Dik takin chhungkua pawh gas, tui, engkim mai pawisa tlem nen han nei ve la, Tawngtai nung vak lo pawhin a dam ve theih, ti vak lo pawhin nung ve theih, muthilh muthilh dawn tawngtai han theihnghilh thlap mai te pawh hi a nuam ve lutuk. Mahse enga tinge chu chu an sawi leh thin kan tih chuan hlimna hi khawvel hian min pe thei a, mahse hlimna tuan ting erawh chu Lal Isua chauh lo chuan min pe thei lo. Hlimna chu Krista ah chiah a famkim a ni. Isua nei erawh chuan taksa rilru thlarau hlimna hi a awm thung a ni. Chu tak mai chu khawvel ina a neih loh thlamuanna a pek ve theih loh chu kan nei bik tlat mai a. Chuvangin khawi atangin nge hlimna hi kan neih dawn, engtiangin nge a lo kal ang tih hi vawiinah kan zir tur chu ni. Mi tam tak hian Hlimna hi kan zawng thin a, a pawimawh kan zawng zel bawk ang. Mahnia nula pakhatin ti hian a sawi a ni. Nula pakhat hian ti hian min hrilh a, a thusawi duh deuh mai ka nia sap tawng hian a sawi a, Keimah hian kim lo pakhat hi awm a ti. Keimah hian kim lo pakhat, hei amah kha a te kha senior tawh sia engkim hi nei reuh a, eh. Scooty nei a, uite nei a, zawhte nei a, a sam a ti kir a, hei a in to delh vel vek reuh a nih chu, an ngaihsan awm ka ti tiang ho hi engkim kha nei nih chu. Mahse nei loh pakhat ka nei a tih chu chu a sawi chu a sawi a sap tawng hian a sa absence of happiness keimah hian maw chhungrial hlimna tluan tling hi ka nei lo ti. Thil dang chu ka nei mahse maw tah hian khawhar hall kua pakhat Hnawh khah loh hi a awm tlat mai a, chu chu ka thinlungah hian happiness ka nei lo a ni ti. A sawi dan chuan KTP ah pawh ka inhmang thin a, thalai pawlah theih tawk a ti mahse ka ngaihtuah a, hlimna hi hna ah a awm dawnin ka hria a, chuvang chuan Pathian ni zing hi ka inkhawm a, a bak hi chu ka inkhawm mumal tawh lo va, a chhan chu hna neih ka duh a ka ti a ti a, tichuan hna ka hmu ta a, chu hna chu kan hmu a kan thawk a, Nuam deuhin tichuan engkim ka nei a, ka duh ber hna chu ka nei na maw? Mahse ka chhungril a engkim lo deuh awm a chuvain KTP ah ka rawn kir leh a ni. Rawngbawlna Isua bawk ka rawn kir leh a ni tiin chu nu chuan min hrilh a, ka thlarau lung nun hlimna chu Krista kha hmana ka inhman lai mi kha ka lo hlaksan tawh lutuk a, chu chuan ka thinlung lunglen hi ka nei tlat a KTP ah ka rawn kir leh a ni tiin. Chumi opposite chiah chu pakhat ka hre bawk a, mipa pakhat a ni a, ani chuan a chhungte thlazar hnuaiah KT peng ka inhmang ral thak a, Pathian leh Kohhran tan ka inhmang ral thak a, mahse thil pakhat hlamchhiah ka lo nei a, khawvela ka awm avangin eizawn ve ngai tih ka lo ngaihtuah lo reng reng a, chhungte thlazar hnuaiin ka lo hlim ve tawp a, rawng ka lo bawl ve bawk bawk a. Ka kum a lo upa tawh si a, tah chuan hna nei loh khan ka buai ta, ka hlimna kha kim lo a ni. Mahse, vaneitlak deuhin a rawngbawlpui theih tur e eng nge ni sorkar hnathawk tha deuh mai ka nei ta hlauh a, tichuan ka nun chu tlemin a kim ta a ni tih a nih chu. Vawiin hian thil pahnih pawimawh deuh deuh a awm a ni. Lali suat tel lo chuan khawvel hian hlimna tak tak min pe thei lo a, chutih laiin khawvela kan awm avangin nitin eizawn en dap a ngai ve a, chumi chu kan ngaihtuah tel ve a ngai bawk a ni tih lai kha kan sawi leh zawk duh a ni. Tah chuan hlimna kan zawng anga hlawhtlinna pawh kan hmu zel anga engtia neih tur nge tih hi vawiinah hian han sawi ka tum lai tak chu a ni. Thil chi hnih tha lai ten hmun deuh ngaihtuah ta ila pawimawh deuh chu hlimna zawng dan chi hnih a awm a ni. Chu chu pakhat eh a sap tawngin an sawi chu outward to inward an ti a ni. Pawn hmuh theih atanga chhungrila hlimna a awm a. Tichuan pakhat leh chu inward to outward an ti a, thinlung atanga hlima par chhuak a awm a ni. Chumi chu a inang lo em em mai a, tah chuan. Outward to inward an tih, pawn atanga hmuh theih, khawih theih atanga hlimna chhung lama lo lut hi a awm a, chu chu lang thei, hmuh theih, khawih theih, khawvel thil leh midang atanga hlimna kan zawn hi ni, kan hmuh hi ni. A dik tak chuan nichina kan sawi ang khan turu nula hoin foxtail discount kan han chang a, man man deuha kan han hmuh chuan a nuam ve khawp mai a, a hlimawm ve khawp mai a. Ngaihzawng tha deuh mipa hoin kan han nei a, phu loh deuh mai, a hmai chauh ngo lo, a ke thiah pawh ngo te kan han chan fuh hlauh phei chuan a tunlai chu hmai chauh ngo hi kan thahnem a, ngo kim kan han chan deuh phei chuan chuan nuam hi kan ti a tiru, chu chuan hlimna min pe a, tin thawmhnaw thar kan neih te hian hlimna min pe a, chhungrilah khan a lo lut a ni. Fa fel deuh kan neih te hian a chang chuan min ti nuam a kan hahchawl thin a, huan thlai tha deuh mai kan neih te hian tah chuan hahchawlhna min pe a, a tha khawp mai ni. Pawn lam khawih theih hmuh theih atanga hlimna kan hmuh hi a chhia a ni lo a, a tha lo a ni lo. Amaherawh chu famkim lo mihringah bawk hlimna kan zawn thin avangin kan hlimna tehna chu famkim lo a nih vangin chhungril hi a hlim kan kim theih lo ni. Hlimna kim kan hmu thei lo ni. Entir nan a fel deuh nia kan hriat te kan an innei a, nupa inthen leh tam tak inthen chhan chu maw a a lian ber zinga mi chu ka rin a lo ang lo lutuk a tih hi ni zel. Engvangin famkim lo mihringah hlimna kan zawng thin a, pawn lam atanga hlimna lo lut hi chu maw, pawn lam mi kha an rin tlak lo apiangin keimahnia kan na a, kan buai a, kan dam rei thei lo. Kan fateah hlimna kan zawn chuan eng emaw chen chu kan hmu mahse hlimna famkim kan hmu thei lo va, chu chuan min tina leh thin a ni. Chu tak mai chu vawinia hian kan ngaihtuah pawimawh khawp mai. I ngaihzawngah hlimna famkim i zawng a, mahse chu chu i hmu thei lo. Zaithiam pakhat kan hriain i ka ring a, chu pawh chuan a ti hian a sawi a ni. Ka ngaihzawng min duh em em tu Ruzalan a min hmangaih a, kan induh em em a ti. Mahsela min an ban chiah chu maw pawh sawm ang mai ka ni a, ka hlimna chuai vek a chaw ka ei thei lo a, ka mu thei lo va tiin Katy Perry chuan a sawi a ni. Tah chuan engmah ka ni lo, ka hlut nei a bo vek hian ka hria a ti. Ka hring nun a hreawm lutuk. Mahse, ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, ka hlimna hi ka ta lo ni lo. Rosella biak that duh a hlim, a a biak that duh lo a lungngai ka ni a, ka hlimna hi keimah ka lo kawl miah lo a, pawn lama miin ka hlimna min kawl sak tih ka hriatin chumi ni atang chuan hlimna dik ka chhar ta a ni tih ni chu. Unau deuh vawiin hian pawimawh khawp mai tawh. Khawvelah te hlimna kan zawng a, material ah te hlimna kan zawng thin a, eng emaw chen chu kan hmu mahse tak chuan a awm tak tak lo a ni. Chutiang ang mi chu maw ha kan han nui pawh hi fake smile a tam thei khawp mai a turu. Kan fake smile nasa, mi bulah chuan hlim hmel deuhin kan awm mahse chhungril hi a hlim thin si lo a ni. Chu tak mai chuan lungawina famkim min pe thei lo. Pakhat leh erawh chu inward to outward an ti ve thung a nih chu. Chu chu ti zawng hian sawi ta ila, mihring taksa hi chi thumin an then an ni ti. Mihring taksa hi chi thumin, mahse vawiinah chuan chi hnihin sawi ka duh a. Mihring hi chi hnihin min hria, chu chu taksa leh thlarau a ni. Taksa leh thlarauin kan awm thin a, chu taksa chuan taksa Khawih theih hmuh theih nih vangin hei hian khawvelah hlimna lawmna a hmu fo. Lawmna kim hlimna kim pawh a chang chuan a hmu. Mahse mihring hi tisa taksa chauh a siam a ni lo va, thlarau a siam a nih vangin hei nen hian a hlim kawp lo chuan hlimna famkim a hmu ngai lo. Chu chu thlarau a ni a, chu thlarau a chu. A tihlim tur leh chu thlarau tui hal ti reh tur chuan amah ang bawk thlarau a ngai a, chu chu Pathian a ni. Pathian chu thlarau a ni. Chu Pathian nena a inneih a chhungril a hlim tawh erawh chuan helaia pawn lam hi a control tawh thin a nih chu. Kan hrethiam ang turu. Chuvangin Lal Isua kan nei a, chhungrilah keimahniah hian Lal Isua a pian tawh chuan. pawn lam kha chu a control ta zawk a, pawn lama hlimna lo awm kha chu hlim dan tawk a thiam a, lungngaih dan tawk a thiam a, nun dan a lo thiam ta zawk a ni. Chuvangin vawinia kan zawn ber tur chu hlimna chhungril atanga chhuak pawn lam control tu zawk, pawn lama mi ni lo chu zawk chu vawinia hlimna famkim kan zawnna tur chu a ni ta tlat mai a ni. Chu chu i nei em? Chu chu kan nei em? Tin, chu chu kan neih chu a lo kiam mek em? Chu ai chuan pawn lam zawka lo lianin min control em? Isua ringtu ni reng si hian Lal Isua hi kan lo tlachham em? Tunlai hian mi tam tak hian Lal Isua an ringna a, Isua awmpuina an tlachham a ni. Isua presence. Isua awmpuina tlachham hi mi tam tak kan awm a, chung mite chu Lalpa be ve reng thin mah se an nun hi a tui hal ru tlat a, a famkim tak tak thei lo tlat mai a ni. Chuvangin hlimna famkim min petu khawvel tha ber nichinah tete khan a sa tawh, khawvel nuam ber, khawvel tha ber awm theihna chu Lal Isua Krista ah chauh hian a ni. Chu chu vawinia hian kan zawrh chu a ni a, chu thlarau chu i hnawh khah chuan maw i tisa hi chu a control zawk dawn a ni. Chuvangin ral ve thei lo tur chatuan a awm, kan thinlung a awm thlarau, thlarau thianghlim a kan tih khah zel hi kan hlimna famkim tur chu a ni. Chumi ni lo chuan maw, Awi engteh ka kawr ka lo tawt leh tawh, ka ha thei tawh lo tih hlim lohna chhan a niang. Maw? Khawvelah hian awi an teh sawn u saw a inchei dan ringawt pawh saw ka ei lo ka han ti hei. Khawvela kan teh chuan maw lungawi lohna tur te a tam lutuk vawiin refreshment kha tui lo tawp. Hei kan tehna tur reng reng hi khawvelah a ni thin. Mahse min a thinlungah Lal Isua khawngaihtu khawngaihna, hmangaihna a hmuh fiah sawh tawh chuan mi tling lo te hian hmuh chuan e keimah ang bawk a tling lo ni maw? Keimah ang bawka hmangaih ngai ve bawk a ni maw tih khan a en rem thei tawh a ni. Chuvangin vawinia pawimawh em em chu pawn lam atanga hlimna zawng loin chhungrila hlimna min petu Krista ah hian ho u, tunlai khawvelin a mamawh ber hi i nei thar leh teng u a, kan ramin a mamawh ber pawh chu tho chu ni. Isua Krista chauh hian chu chhungril hlimna, chhungril tui halna chu min pe thei thin a lo ni a. Tichuan. Mari pawh kha kan sawi lawk maw aw tawite, Mari hlimna kha kan hrein ka ring a, Mari leh Josepha i tehkhin thu a ka hmang zing tawh khawp mai a thalai zingah chuan Mari chuan chhas tha deuh mai a nei a, a hming chu Josepha a ni. An inhual ve tawh a, an induh lutuk, mahse Pathian thu a lo lang a, Pathian thu a lo lan khan engtin nge tih kha? Tunlai chung chu ni se maw? Mari, rawngbâwl turin kohna ka rawn pe che tihna ang vel i Isua i pai dawn a ni aw an tih khan Mari chuan a inngaihtuah buai vak miah lo. Keini ni ta ila engtin ka ti? Mari, maw Muani, Remi, vawinia hian Isua Krista i pai dawn a, Isua angin missionary a kal a ngai ti thut sela. Awi, chhas neih that ve lai lai emaw a ni loh pawn Joseph-a ka text phawt anga ka rawn hrilh leng che te khan ti mai thei tiraw? Tu emaw khan kan kan rilru kha kuai hruai zawk mai thei. Mari chu maw Joseph-a hmangaih lo ni lo, mahse a chhungril tui halna petu Pathian zawk kha inhnahna a ni a. Tichuan Joseph-a chu kalsan Isua a dah pawimawh ber. Tichuan ni leh Joseph-a chu a chan em? Channa, Vawiin rawngbawlpuite ka chah duh cheu maw? Lal Isua dah hmasatu hi maw? Lal Isua hian a dah nunung tak tak thei lo. A then ber chu ni a suihzawm sak leh chu. Keini chu pawn lamah an in min then ang tih hlau reng rengin kan buai a. A siamremtu Isua zawk kan hlamchhiah a, chuvang chuan a tawpah min then leh ta nge nge thin a ni. A tawpah kan tling lo leh ta nge nge thin a, kan hmu lo leh ta nge nge thin a ni. Chuvangin vawinia hian kan neih hmasak ber tur kan tlak chham loh tur chu Krista hi a ni. Krista kan neih chuan maw engkim siamremna a lo awm a ni. Maw a lawmna chu Lalpa danah a ti. Kan lawmna hi Lalpa dan a nih zel chuan engkim i siamrem theiin a lo awm a, khawvel tha ber a lo nei thei a ni. Kristian Labu number 438 ah khan Laithangpuia mitdel a ni. Mitdel lungawi deuh mai khan engtinge tih kha lawmna tak mai thinlunga ka nei hi Isua min pek a ni tih nih chu. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, mitdel ni bawk. Chu chuan lawmna tak mai thinlunga ka nei Isua min pek. Isua chuan mit varna pe awm tak a nia maw? Mahse, mit del chung khan a lawm thei tlat mai te hi unau deuh kan ngaihtuah ngai em? Tunlai hian Pathian laka vui deuh te kan awm em? Harsatna avanga Pathian laka lo vui deuh te kan awm chuan Laithanpui hi lo rawn leh ang u. Engvangin nge a lawm? Isua nei tlat alawm. Hei ka sawi ve thin bawk a, High School ah zirtirtu ka ni a, Science mi ka ni na a, Mizo ka la mek a ni. Mizo zirlai pakhatna chuan hla Pu Patea khuah kan zir a ni. Chutah chuan a Aw Lalpa Davida leh a thlah arsi i felna ram atan nangin mi buatsaih tih kha kan zir a, ka tui thei khawp mai a. Chutah chuan Pu Pa Pu Patea hi pui ti em em chhan ka nei a. Pu Patea te chu an chhungkua an re thei tawp. A pa a thi hma a, a naupan laiin a nausen laiin a thi a, an hmeithai a ni. Hmeithai chhungkua an unau an awm diah bawk si a, an harsa lutuk a, Lal van lung urin Lal in an tlu lut tawp. Chumi awmzia chu Lalpa! Kan dam zo tawh lo, kan chhungkua chuan kan nung thei tawh lo. Chuvangin i chhiah hlawh turin kan rawn lut tawp mai ni ti. Tlu lut tawp khawpa khawvelah mi rethei a ni, hmeithai fa a ni. Amah lah chu a hming chu Zaliana a ni a, bon lutuk. Mahse, keimahni ang deuh hi a ni ang, a pate lutuk a, chuvangin patea an tia, a hming hi a put hlen phah a ni. Khawvel thilah pawh a pian duhthusam lo ve tak a ni. Mahse chu chuan engtinge tih ka lawmna tui fin riat angin a liam a ti. Unaute u, Lal Isua neitute hi maw rethei mah sela, hmelchhe mah sela, lungngai thin mah sela, ei tur nei lo mah sela maw lawmna tui fin riat anga luang theihna hi Lalpa chuan a lo nei nih chu mawle. Chutah chuan nunna chu a lo awm a ni. Chu chu vawiin i duh ve em? Harsatna leh lungngaihna hmunah hian maw Lal Isua chuan engkim a lo awm a lo mawle. Tah chuan ani lawmna tak mai thinlung a kan nei hian lo tih thinna chu. Tah chuan ka lawmna tui fin riat angin a liam a, thih lui kamah zaiin i hming ka fak ang a la ti. Vawinia hian chung an neih loh ang chu an neih ang chu neih loh kan lo nei em unaute u? Chumi chu i neih chuan maw Krista chauh lo chu min ti lawm tu dang tumah an awm lo tiin Lalpa hi lo fak thei dawn a ni. Pathian kan fak tawk thei lohna pawimawh a hmangaihna te khawngaihna tak tak kan hriat loh vang a ni mai thei. Keini ang tling lo van ramah kan han kal ve tur te, misual kan ni reng chung pawh amah zawkin fela inruat rawh u min tia a khawngaihna thisen zarah nang leh kei mi thianghlim a min puang mai te i ngaihtuah che ang hian maw i lawm ve thin ang tiraw? A lungawi thlak thin a ni. Chu tak mai chu a vawinia hian a pawimawhin ka hria a. A kan lawmna chu Lalpa danah a nih chuan lawmna tur hi a lo tam lutuk a, hlimna tur hi a lo tam lutuk a ni. Lalpa mite chu maw an neih chin an lungawi a, an neih loh kha Lalpa'n awh lohna a lo pe leh mai a maw? Tah chuan engkim siam remna hi Krista a awm a ni. Chuan vawinia hian Lal Isua hi kan zuar a ni. Tunlai khawvelin a mamawh ber chu hlimna kim kan hmuhna tur chu Lal Isua Krista hi a ni. Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Ti hian an sawi thin. Vawinia pawh hian tehkhin tawi te han sawi ka duh a, thu pakhat han sawi lawk ka duh nin. Ngun deuh lo ngaihthla ula, kan theihnghilh pawn pawi lo a ngai ta ila, kan hriat reng theih chuan ti hian an sawi a ni. Mi a chu mi a chuan a thil tih sual a ti nawn leh thin a. Mi pangai chuan a thil tih sualah a inzir a, mi fing chu mi thil tih sualah a inzir fing thin, a ti a ni. Vawiin thalai zingah hian hlimna kan zawnna mekah hian mi a chuan hlimna dik loah a kal a, a sim duh lo va, chutah bawk chuan a kal a, a tlu lut a, a tawpah lungngaihna a thlen thin. Mi pangngai chuan a lo tisual tawh palh a nih pawhin a thil tihsualah inzirna chang a sia a, a insiam tha a, a thil tihsual chu challenge-ah hmasawn nan a hman phah thin a ni. Mi fing erawh chuan mi thil tihsual a hmu a, ka ti ve miah lo vang, chutah chuan ka kal lo vang tiin a inzir fing thin a ni an ti a ni. Chuvangin vawinia hlimna kim kan hmuhna atan mi pakhat example an pek ka duh chu hei hi a ni, Solomon-a. Solomon-a nun chuan ho hlimna kimi zawng lawk tih ang. Solomon-a chu a thilah khan a inzir thin ih chu Solomon-a nunah hian en ang. Solomon-a hian maw tunlaia kan zawn tam ber sum a nei. A hausakna en tur pawhin ram hrang hrangin an rawn kal a, chu ai a rawn hmutu ten. Ral khat atanga kan hriat aiin i ropui zawk an ti. Chutiang khawpa sum ngah chu ni. Nupui lah chu a nei nual mai a turu. A thui kawm ang reng ka ti keini engzah nge kan neih pakhat mah tiraw then chu pakhat mah te ni. Ani chu in todel vawk mai nupui 700 leh substitute 300 a la nei nia hmei kha. Substitute pawh kha a la ngah ṭek ṭek khawp mai tiraw. Chuti zah chu a nei a. Tin, intihhlimna tur picnic spot kan tih huan engkim hi nei tha tiraw? Keimahni angin pawn lamah hlimna a zawng ve nasa, tunlai Mizo hlimna zawng chu maw out vek, dine out, work out, out vek. Ngatinge maw Hlim kan tum hian kan inchhung chhuahsan kher mai kan tum tih te ka rilru awm a nih chu. Pawn lamah hian hlimna kan zawng nasa lutuk a, inchhungah hian a hlim ve theih awm tho sia. Ani pawh hian pawn lamah lang thei hmuh theih a tisa chak mai chu hmuh theih hian a nei kim a ni. Enteh experience a ngah lutuk a, nupui 700 leh experience a nei tha lutuk a maw thufing te hian hmeichhe sual awm dan a ziak teuh mai nih chu. Solomon i lo en mal a, bung 30 pakhatna khan hmeichhe tha a rawn ziak. Chu chu hmeichhe mo tha deuh nih tum chuan thufing te bung 30 pakhatna kha lo chhiar rawh u. Mo sual deuh nih tum chuan a hma zawng kha i lo chhiar dawn nia, tah khan a awm nual ang. A nupui te ka 700 chuan mi chi hrang hrang an lo tam ve nih ka ring a, experience anga ni. Chu chu Solomon-a'n mahse maw a nun khaikhawmna chu ti hian a sawi ta nih chu. Heng zawng zawng khaikhawmna i ngaithla teh ang. Lalpa ṭih la, a thupek te vawng rawh. Chu chu mi zawng zawng tih tur chu lo ni mai. Hlimna famkim hmuhna chu maw hmuh theihah ni lovin hmuh theih loh Lalpa a thinlunga kan intawhna ah zawk hian chu chu hlimna famkim awmna a ni tiin min hrilh a ni. Nichinah khan kan sawi tiraw? Mi a i nih chuan Solomona thusawi hi i awih lo vang a, nangmah bawkin i dai ang a, i va dai ang a, tah chuan i ti nawn leh thin. Mi pangngai i nih chuan i lo tisual tawh nih pawhin vawinia hian inzirna chang hriain hlimna famkim i zawh ang. Mi fing i nih erawh chuan Solomona pawn ti meuh a lo zawn a hmuh loh chu a zawn hmuh chuan Krista ah hian ka innghat ang a, hlimna famkim ka zawng dawn tiin i sawi ve tawh thung ang. Chuvangin, vawinia hian hlimna famkim chu pawn atanga min tihlimtu ni lovin, chhungrial thlarau thianghlim chen chilhna chu Lal Isua khawngaihna leh hmangaihna atanga chhuak hlimna chuan khawvel tha kan siam zawk dawn a lo ni. Chuvangin tunlaiin a mamawh ber, a buaipui ber chu lungngaihna leh buaina karah vawinia kan chhuah theihna tur chuan hlimna famkim neitu Lal Isua a awm a ni. Lungngaihna leh mang anah pawh a lo tha ber a niang. Rethei te pawn an hlimpui em mai a. A tawp berah chuan nizana nula pakhat nena kan inbiakna lo share lawk zeu ka duh a ni. Kan bialtu pastor pawn a hria a, inkhawm ban khan ngati ngei biak leh si loh te min rawn tia ka thian pawn mi rawn hau a. Chuta nula pakhat phaia damdawiin a awm mek chungchang hi ka inbiakna tawi te han share zeu ka duh a. A rem ti bawk a ama'n a hming chu ka sawi lo vang a. Chu nula chu kum 26 mi ni. Mahse, harsatna lian tak a nei a, a beng dar, a beng lam na avangin a beng dar an zai a. Tah chuan tihsual palh a awm nge ni, heng laia ruh zawng zawng hi a chhia a ni. Chuvang chuan a hmuh hi ti hian a pawt sawi vek tawh a. Nula kum 26 mi chu a vanglai a thleng ve dawn mek ang hian tawng pawh tawng tha lo, a tawng pawh ngun taka ngaihthlak loh chuan hriat a har khawp a ni. Chu chu nizanah ka tum dan tak chuan chutiang anga harsatna nei. Niminah khan doctor ten an sawi chu i la naupang sia kan zai thei lo, i puitlin phawt a ngai a, i i kum a tam phawt a ngai a, chutah pawh chuan a theih dawn leh dawn loh kan hre lo tiin a nihna tak a natna an lo hrilh a, a down em em a ni. Ka rilru chuan e counselling a mamawh a nih chu, tawngtai sak ila ka ti a. Mahse, kan han inkawm chu ka hlawkpui zawk a ni. Chuta thu min hrilh thenkhat chu ka nai hei an rei ve tawh khawp mai a, kum chuang fe a ni tawh a, ka natna hi min thlah tham lo a. Mahse, chumi karah chuan Hmanah chuan pian tharna hi ka chang tawh a, Lal Isua nen kan in connect a, Isua nena hlimna, chhungril hlimna hi ka nei a. Mahse bialpa ka nei a, min hmangaih em em a, min care em em a. Chu chu. Chutah chuan ka lo innghat thui tawh lutuk a niang. Amah ka connect na aiin Pathian ka connect na kha a hniam tawh a ni ti. Chu chu Lalpan amah nena inpawhna nung kan neih theihna turin he natna hi min pe a ni ang tih ka ring a. Tichuan hei kum khat chuang ka dam lo tawh a, tiang chuan keimah hi ka thinlungah siam tharin ka awm mek a ni. A ti a, hriat chak deuh ka nei a. A chan chu a hmel a fel tawh dawn lo a, a hmel a tha tawh dawn lo va, a dam lo va, a damna chance pawh a sang lutuk lo. A nih i bialpa chuan a kalsan che em tih kha ka zawh chak lutuk a ni ta a ni. Ah, chutah ka zawh chu min kalsan miah lo sin, min la kher reng a, min la ngaihtuah reng a. Tunah pawh hian a hna chawlh theih chuan min rawn awmpui a tum a. Lawmthu lo hrilh rawh aw. Lawmthu lo hrilh rawh aw. Pathian duh ber tu hi maw min an kalsan thei lo che. A chhan chu i hmel a duhawm tawh lo ang, mahse i chhungril duhawmna kha hmu niang. Chuvangin a then lo che hi lawmthu lo sawi rawh tih kan inti a, kan intawngtai sak a, tah chuan Ka tawngtai zawh chuan maw pu pakhat chiah kan sawi leh aw a ti a, chuta min hrilh chu pu ka dam leh dam loh hi chu maw a pawimawh ber lo ka thi nih pawn vanramah ka kal dawn a, mahse maw ka dam chhung tawi te a Lal Isua nena len dun hi ka duh a ni. Isua nen chuan na mai la maw hlimna ka nei lo ang. Isua nen chuan maw ka natna hi chu kiang se ka duh ka la dil reng mahse maw ka bulah Isua awm chuan ka hlim. Chuvangin Isua'n in connection tha tak ka neih theih nan chu ber chu min lo dilpui rawh aw a ti. Ka thinlung a van hneh em. Unaute u, tuar chunga damna hi Isua a awm a ni. Lungngai chunga lawmna hi Isua a awm a ni. Hlimna famkim, thihna ka hnaih pawhin Isua'n min zui. Kan hreh ber thihna ah pawh Lal Isua'n min zui anga chatuan nunna min pe dawn a ni. Chuvangin hlimna famkim hi haw u, chhungril atangin vawiin i nei nghet leh zual ang u. Het atanga chhuak hian tichuan pawn lam hi kan ti hlim a, pawn lam atanga hlimna zawng lovin, pawn lam atanga hlimna chuan famkim lo chuan pawn lam chauh min ti hlim kim thin, chhungril a ti hlim famkim thei lo. Nang leh kei hi kan mamawh atan Lal Isua a inpe reng. Hlimna famkim i neih theihna turin, lawmna famkim i neihna turin i tan Lal Isua thi a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.